Val upa leya chuan ani chuan sela kapute kha in lo om puyanga zan in zan lai thlenga kan mel in mulawani chuan kan kholam panin in lo kalpui don nia sairem nangpo ko chu atang chuan ilet le mayaniang chu a han ti zuya tiru ikal zui le mayang u te in cher tlang lampan chuan anin zui le tangal thanhol pasal thra sai hnun puya ziak tu chante a mathiwa pa chertlang lal ina chuan sai thinglal thom thanga lamkal tir pasal thra zawora le a hote panga le lal song thanga upa te chuan muk fashanin ro an lo rel meka lal song thanga chuan hei in mu le in riat angin ke chu ka van duaya le ya tlangwa le pasal thra kutrang thlia tham le kaneita kandar puile don poi mong hang ho laka antu zo anita a tuna ka pasal thane chun saire mala apa min phat san na awangin tlang dang belin ni zan lam khan an lo chuak dai maya ka pasal tha om chun vungliana le a ho ten zuin hei an thang me kania chuti lain kan don poi mong hang pasal tha te hian an lal thi pol ka kol hi min lo chu let an tum ni om takin khwal thu thanga tangin ka lo ria a chutia kamak pa in remruat na thar alo nei chu alom om tak zetani engpo ni se vungliana te ho hi lo let sela ruwa manna kan nei angte kan soi howan yang chu nangni po zan in chu in ha chol maya niang chu a han tinui vurvura sai thing pasal tha zawora chuan chertang nula mel tha run sang te kan kai ve anga ti nia a han ti khisun suna a malamin an khu atanga pem pasal tha thangri ka thu thlen dan le an lal le pasal tha te rem ruat na te kha zolbuk lama a pasal tha pui te ka atanga a hriat ang chu alo soi zo to ani zawora hi khatia sai thingla le pasal tha te ro rel lai khan ramaria ka lalin atel lova ral alo rel tamai chungai thiam lo lek lekin alung oi lo thoi na ang rengin fing takin heti hian lam kalatan an lo tir ta ani ama hi pasal tha ruwa khaw thazet mai ralu po voi duai lo khai to ani a anu na rongin akong dala om chu nu naw an ni emo tar chak lo an ni emo engma poisa lova lulak mai achina wangin an tri khai tak po ani reng ani lal song thanga chuan engpo ni se tlang awpa kan rapa ka thathum bel kha han choi thate kan pasal tha te chhol halpo alare hleyang a han ti zui zata a phur sur kher mai atum le be sei ai ru manna tha amak pa in alo nei ta ka chuan azar zova dar puilal hausak na chu pumbil ngei atum ril rut tlatani chonu thlang her anita chertlang ko chua chuan pasal tha ho chu anding ther fur tamai khuwa a chuan nau pang selem chang thomte dai vela voklo in norte le roi ba ka lal in lama hlim thom lo ri chuak le hak lo chu thom dang hriat tur om lo saire ma chuan pasal tha te u hei hi kan khuwa chu ani hi khilai mol chi pa mi khi lal in ni in a chuan noya mol ep zonga om khi zol bu ka ni a heta tanga langba khi lal in hnung lama son chuan noi veng an ombok dinglama tanga chuka kortelo om ma saber hian lal in hnung lam chuan noi ho tuitlan apo a abak hi chu marlama tangin khan a omboka a hanti zunga val upa leya chuan sairem kan lome ilom nu emo engemo pala him tura du ineyem a hanti a sairem a chulo khisakin chuan nuai mei thai sel kungi te chung kha ti in an kalna lama chuan akir le ta val upa leya chuan thangbonga mel ral chung hian ektin nge ruwa manna kan nei don le a hanti zuya midangin thangbonga lam an hoi zui ve thap ta ka chuan thangbonga chuan helaya tang hian mung thang le lal fapa te pathum le ke hian lal in kan pananga sairema soina korte tang khan val upa leya hovin tok nek le bombil te le ralji nga te ho kha in lo chodon nia chona le zona te khan kan hnung in lo dal don nia lal in khi tunang huna thom athat em dan khi enge motak zonga omaniange
phim khur deuh a tha ang a han ti a vai bel chu han pak sekin mung thang nangin tong zai I chat don nia khonge kan mabak chu hlen don te ang ti in khuwa chu an dai lut zui ta ngal kho chung chu nu naw le tar chak lo in ngak le naw pang tual chai bak chu thalai lam hu tur an lo kher mai chutia khualwal rual ral thuam pham kim ne na chanu thlang her zet zot chawa an khuwa an lo lut ta chu makan ti in mu po an lo mudu hle mai tle manaw pang kol rong deuh te chuan han kal nain an thlek le ha thina sai nu na chuan a chutia phung mu ang rima min thlek chiam chu le ti in anui hak haka mung thang chu handing dutin ngoi te u heng nau pang te hian tul lova kan chon lek sual te an lo donga nge ti in nau pang lam chu han hoya e nau te u min lo zui to su le hei ram ar siak ka ne nia ti in asam yim chu a han zen ruk ruka ram ar siak thajet pahni chu a the thazuya nau pang ho chuan mi khual pa kan lo me ti dal dalin ram ar siak chu an bor zui lai mai lal in an thleng chho ruai anita thang bonga chuan lal in hnung lama le te lo lan rualin mung thang sei khai nen lal in lu tanga bo ru ka zirin keini po kan lo lu tang thisen a chuak nem to e mai a thei chin china thisen chu lo zonga chet lak itumang u a han ti dap dapa mung thang chu lo bungutin phuba po kan la nem to e thate te amin pek let zongin eng kan ti hleyang alo ti hluka chuti lai chuan lal in hnung lama chuan wal upa leyate an no langta a mung thang le sei khai chuan lal in chu an pan zui ngal chu cher tlang lal in le avela chuan thi sen aluang don nge in rem takin anin pedon nge duam na le hlem hlet na chuan thi sen chuana a hring le don le mung thang chuan amoi hoi po zong lem lo chuan lal in tleng rel chu han son rokin lal ina chuan rang takin an zuang lut dun ngala lal in chunga lo om lal song thanga le a upa te sai thing pasal thate zu khon hlim thom chu are chiang kher mai chutia engma in thon lok na ei po om lova za pa lo le ka alal in lo lu khung tu te chu han mel ko kin atu chunge mo in nia khati rumalal in loi ngai ani em ni kha rumzial poi mong hang ho in ni mo tu khotui liak nge in ni a eng du in nge ka khuwa in lo lu ati khu a mung thang chuan mit meng phim kel kola lal song thanga chu han mel ko kin lal song thang tuna hian kan lal pa thi pol lam turin kan lo kalani tunge kani chu I hriang tiro tia asilai chu rang takalek kangin a cheng chu a han kauri tarap mai o chang fek fok hian tu ma khan chet tho tum hau su ani lo chuan pial rala katir liam khopang cheu ti in asilai chuan lal song thanga chu atin ta taw mai lal song thanga chu han rum ko kin a enga tia ka lal na tlang le kalal in po za lo le ka khatia min ti le pasal thate hian ilu kha an tan khopang a han tingul ngula mung thang chuan ani mai thei ma se chumi a thlen ma chuan nang hi pial rala ka thon liam ma sa khopang che hun kan nga lo kan lal thi pol chumin pedon nge ka trek kham phei hi ka met puak don a han ti cheu maya sai thing pasal tha zawora chu lo tong ve in kan poi mong hang pa chu I chan tha chan lai chu I va hre ve mo ingamani a mi pa fa a in vu ave ni chuan ke hi min ma chon ta che alo ti ve ngula sei khai chu lo dok zokin chu pasal tha chu a in rin ma in a kol nam phong chuan a beka na zetin a chut sakta bur mai e po ti lo chuan lal in chuata chuan a thal ta huala chuta sei khai chuan anzubel kual lai chu han sat phel popin enge mo lulin chuwa chen le do theina ne na he khuwa hi lo lut kan ni in ring em ni ti in room zet hian han mel kuala zawora po chu room mutin alo tho ve tuya mung thang chu han khi sakin lal song thang min pedon nge ilu hi kala don tun bak hi engma ka zot to lowang che ati room ta al mai chuti lai chuan lal in kai tren chu lo ri rapin lal fa pa pahni
sai nu na le sai ngur te chu lo zuang lutin sai nu na chuan room el ol tak hian a han mel kuala umung thang an vane ne rei vemo hun kan nga lo nen in do theima ma ani ati room ta al mai mung thang chuan niamole khonge ati lai chuan lal song thanga chu lo tong chuakin za ngai te u pasal tha te u in lal tripol zong kalo pe ang che u ti in khumpui lama chuan awa pheya tripol moi faran chu alo la chuak ta a kha in lal tripol chu le ti in akhai lang ta wa mai sei khai chuan rang takalo banin asam hi ma chuan uluk takina thun ta ngala mung thang chuan atira khan thate te amin pek mai tura lom enga nge lulul ka chu e de dei in lo ti ni a han ti a chuale mai tuma a in herlai chuan pasal tha zawora chuan e kan poi pasal thamong hang le a che koi te chu in arpa chan lai chawin em ni in huaya ka beka in sul nu hi ka shereng to ang alo tingal ngala sei khai chuan a hun lovalo tong ve chen poizia ti khan chuan I hre ve to nge yang chu alo ti du lek pasal tha zawora chuan mong hang pa kalaron zong chuak khopang che kei sai thinglal thom thanga pasal tha zawora hian kut thlon ka bangai love tin khalaya ma nilu sei puite ngei po do tura heng rumzial poi ho thurwal pui du tu te po kha in him hlek lowang ati khu khuwa sai nu na chuan I trong tamin enge mo min mertel kher ni ani anu tuna hian kan ching fel ngal do nem ni alo ti ve a pasal tha zawora chu han nui huin wai nang nau pang khan pasal tha zawora chhon lekhi do lang mo yar pachan chang trong thau kha I helange in silai mor lam khan leilam bi sela enge kan ti thei kan hri ang chu a han ti ve a pon lama tang chuan thang bonga chuan khalaya pasal tha kam chuang chak sek tu kha tunge mo ani le lo phi chuak te u alo ti ve ta mung thang chuan nang lu sei pasal tha leibal zet khan I du chu I mu mo lang ingamani chuan pona lo chuak ro u ti in pon lama chuan an tol chuak zui ta a pasal tha zawora chuan phur zeta kol nam chu banin naupang trong chaltlai zet chu khonge zirtina kan pe ange ti na ho te chu omje nei zetin a han mel zuya sai nu na chuan khalai taplum nge nga rak lo khan mi pai ni chuan lo chuak ro anu ti vin thata mung thang chuan lalfa pa nang chu lo ol la ti nia keima hian kan lo ma chhonanga ti nia alo ti a sai nu na chuan nilove umung thang keima nge min sovania keiman ka ma chhon nge turani khing anaw mel dep de zet te khi lo thi thlai jok te u khing ho khian nung lama tanga ngen mu min bar an hre in ka ring hau lovania a han ti a mung thang chuan ani chuan phim khur hle te khi pa khian theina engemaw bik tak aneya ka hriat chu ti in an nui suka lal ina tang chuan zawora chu lo pen chuakin akhi vur maya sai nu na chu han thlek vungin naupang lo in ring ro o ilu kha kalange don ti in anaw te chu han mel hrukin zeizet chuan lal mual lama ding ko taw sai nu na chu apan thlata chat mai thang bonga chuan sai nu na chu han mel hrakin khu pasal tha khu a theu neu lo tlat mai a in rin tok dana khuan chu tim maya tuk dol chi ni in ka hrelo sai nun imit khalian ngun viau te a han ti a chuti lai chuan lal in hnung lama wal upa le te in ring taka om te chu om zenei zet hian amit a han siai khum saka sai nu na chuan pasal thateng hneng pa I rol chang tilian lo khan lo che ta che ti in aki ar tui chuan tran mun chu a han siam rem sau sawa pasal tha zawora chuan ani le kha o keima zawora ralu som khai ti in akol nam chu zei zetin avai tleta zok mai sai nu na chuan a mel ma pa kol nam vai rang zet chu enin a ke che nen chuan mai nei hlek lo chuan alo en rana chuta tle ma han tol hretin zawora kol nam buma thu niam zui ngalin a kol nam chu ranglu tukin avai chuak zui ve ngala mina zong chu ni se che chual pui thamani ma se akhing pui pasal tha zawora chu mi van tlang chung lam ani tlat
sai hnunan a kol hnam a bum rualin rang takin a zuang ve ngala chuti ni lo se zong a ke chuan a ding thei to kher lowang le sai hnuna kol hnam vai thlon chu rang lutukin a hmalama chuan in bin phein a hnung zong chuan a kol hnam chu a vai tle le ngal zor mai zavora chu lo indang ma se a be sei aya a khing puipa chet ran lutuk chuan a tana ti phet ve tlat mai aban puam ve lam chu thip thotin thi sen tharlam tak chu alo chuak triam triama aban puama thi sen lo chuak chu thlek zokin naupangin ka hliame min ti chu le kha lo in ring ro ti na kol hnam nen chuan sai hnuna lama chuan a dok chuak le tangal sai hnuna chuan chu tianga thapui nena in nor tir chu a fu don lovani ti hria in tol du bik lo chuan a kol hnam chu alo vailet ve ta a thir in khak risok chuan pasal thra pahnih te thathat zia alan tir chiang kher mai sai hnuna chuan rang taka a kol hnam la let thutin veilama a han pen saw soka a kol hnam chu avai zui ngal atum chu fu chia lo ma se pasal tha zavora chet zong atim pha hle thung an thiam dunin an tha a thadun boka an va mu nom te reng em zavora chu han room mutin a kol hnam chu noilam le chunglama vai ton zok zokin sai hnu na chu abo le ta a sai hnu na chuan film khur takalo inveng pa chuan a tol zela chuta rang takin ading lama chuan in her thutin a kol hnam chu avai kham phei ta zok mai zavora chuan anak thip zok chu handom vatin athi sen lo hnam chuak par chu amel zoka chu ama a pasal thatuai tir ni maya a hria chu anamen lo tlat ana ka tanga thi sen chuak reng chuan anin be na chu rei adai tir don lo ti hria in rang zeta bo le atum chu ati sualta ama ang boka kol hnam chu vai ton tura azaka kaw chi chu sai hnu na chu op niamin atleng phei zoka azak do a tak chuan a chho dom ta sia mai rang takalo din chua pa in a kol hnam chu a virpui zok mai zavora chu tluthal hualin a shoka tanga thi sen lo chuak ngu nen chuan pial ral lama panta sai hnu na khan azak do atanga a chho dom khan a shok hrui chatin alo tlang pur hi alo ni a eng mi hring tan ma han dol zo chi ani love sai hnu na chawlu tuk chu handing marin a han in thing nok noka chuti lai chuan sai ngura chu lo au tuarin sai hnun bokro lo ti thotin lal in lama tang chuan silai alo puak zui ngala avan ne siamin sai hnu na chu silai mu lo wing thuak chuan a fu lo tlat sai ngura o a hriat rual chuan a hmalama tlubok khup zui ngalin atu khuma chuan silai mu chu alo wing thuak maya avan nei ni zong ni lo se pial ral aloi nge yangle lal in lama silai rik rual chuan thang bonga silai chu puak zui ve ngalin lal in kongka tang chuan pasal tha ni a hriat nge hi alo hlom chuak zui nok maya lal in nung lama tan lo kho wal upa leate chuan an long bo zui ngal nen chulai hmuna chuan an in nuai le tarep prep mai chhona le sai ngura chu dok zui ngalin an hma a pasal tha te nen chuan an in pom chil zui ta ma se sai thing khowal rual te chuan pasal tha ral hrat kho kheng te hma a zong rei tran an kho thei bik love kar lova an tuk thlu zo vek mai mung thang thinrim lutuk chu lal leika a chuan in kho kai zokin lal song thanga chu dim na tel hlek lo hian arek ang ta chop maya i upathu ron pom du lova i chapo na awanga thi sen luang khui mu em chu a chapa fin rol chu in kan lam hoin silai te kaleke itimo shero in laka kan za ngai na hi i upa i no chu ta ka wanga i lu hi la lo kan ni hi ti in a han beng thal thuaya wal upa le chuan e pasal thra in sum ram te khai andik lo na man chu an hutok to alom le thi sen a luang hnem to e mai ma se kan lam hoya mit an lo siai le ani nga chuan he khuwa hi ding le ngai to lo turin kan siamang alo ti a mung thang chuan lal song thang atlu sop nuai chu han en vungin tuna chuan ilaka za ngai na kan lan ti rang ma se voi khat po kan poi han tok le te pial ra la ka tir liam to angche a han tingul ngula
thang bonga chuan chona lal ina khan lutla zubel khalo choi chuak te u saingur sei khai nen khan va pui ula sarep ang le fai sa te khala bok te u cher tlang lalin min ngai hruina ni te se tin hei hi lo hrerengang che u kan hnung lama min lo bei emo kan tana nok sakin in lo omemo ani chuan in laka hian za ngai na khan lan tir to lowang ti in hnung lam hoi mi lo chuan an kal tangal zan leng ho rual vel chuan upa chal hnu na te omna chu thlengin atlai chuan zanria ei tur te chu an chhum chople ta chuk chuka sela chuan vahrit thousand alo vom thluk le sarep cher tlanglal in atanga an tram an siam te nen chuan zanria chu pur takin an eita a val upa leya chuan engpo ni se zan in chu ha dam takamut nan hmang ila kan chin tu lam zong khowarin lo hril te se kan taksa hian ha chol amamo a hanti dap dapa ria buk an saka chuan upa chalhnu na te nu pa le an fanu te chu mutirin buk pon meipui kual chuan pasal tharual ho chu an mu thapa an ha bokaniange an mu chu an mutui tlang aniang an hnar zui bor hloma jing khowar ma thim cha zual lai hunani sai hnu na mulai chu tun ang hlol hian alo har ta zok mai amit han sing wangin a han meng koka chuta an chak ngopui hmun lama chuan thoma hreta sawa ram ang taka ram rikal rai chuan abenga lu kher mai an ria na thlang chulina lu abak wawlama tang chuan chutiang bok chuan alo chhon vau zel chu a hre zui le a chuta chuan thil om dan arin zon thiam ta fim khur takin a ipte pui chu a han ban da a alulama asilai tun chula zuin ambula sela muhnar kuk mui chu ne zet hian a han hupa sela lo har chu dimte in thil om dan a han hrila chuta ibulami te kha hril kwal zel ro a han ti a chutia an talvel thoma phang zeta rivela lo har chu sai hnu na chuan kiai sukin dimte in buk chunga lutla upa chal hnu na te chung kwa kha buk hnung lama tangin thom dim takin chuak se korte kam lungpui omna son iwa liam puidonia ti in thim zinga chuan sangar ang main thom nei hau lovin chaklama chuan an wak liam zuita sai hnu na hril anga selan pasal tharual te ho akai tho phei vek nu chuan sai ngura le chhona chu rang zetin thanglama chuan an wak thlazui ngala mung thang le sei khai po sai hnu na liam na lama chuan an liam chho zui ve bok thang bonga chuan zan mu zung tur ang taka tho zitral tralin meipui chu avur ta hlua chuta zoi su phian thingbung ho kha in mut bu khan khu te u atu te nge ni min lo vel tu te chu ni mi mutui lai chu du tokin lo kap te se ti in han ki ai suka midang ho chuan hrethiam takin mi hring mu ni om tak chuan an han siam ngal zunga chuta thang bonga chuan tikhan thim zinga tangkhan kan mi khwal te lo thlen hi i ngak te ang u ti in thom nei hau lo chuan chulai mei puilan theina tur om vela chuan an wak liam ngal sai hnu na chu fim khur takin amit le beng chikar chuan chhaklam chu apan chho zela thanglama chuan redeu sat a hriat chuan rang taka in siam remin tunge ani hriat tumin chu lam chu a mel tarana reilote a mi pahnih fim khur zeta lo chhote chu zuk mu in a han ki ai saka karlova lo thleng chhovin sai hnu na chuan a hmui hupin alo hui lo lava thom dim le fim khur takin mung thang le sei khai chuan sai hnu na omna chu an thleng chho ve ta sai hnu na chuan zoite in thil om dan chu soin chuta tang chuan amual chu fim khur takin an dap chhota sai hnu na chuan an omna mual ne na in ri mual le lampakaya chak taka le ve thlak tuma mual le lam ne na an in ri na korte chu kan tuma fim khur taka akal lai chuan korte dung zuya mi pakhatin fim khur taka an buk lam a thlek dak chu a thlang dewa chuan a hmuta ma se chupa lam a en reng lai chuan a zon vela tang bok chuan a kai tumna mual lama tang chuan lian hrim an mei kha arem le to em hei leilunga lang trep to leilung lan ruala hup bar turani kha
thanglam ho la hi anavare evemo alo ti thop suta sai nu na chu rang taka thu niamin muale lama mi chu chinfel masaka tul ti hria in film khur takin rang zet chuan chu lai mual chu avakai phei ngala pen nga vel a pen le chuan a thlang dewa tanga nichina ami mu pa lampana film khur taka kaldun dun pa azuk mu chuan ave thazui veta rang taka achet lo chuan chu pa chuan api ami lian hrim tia ko kha apo nge don ti hria in achem chu phorin chu pa chu azuan ta zok mai chu pa in rilo chuana lama hoi zok chu a kho eng mu top na ani ngal sai nu naral chem chuan ngong bung lek lekin avun pui o der derin alo sat zot mai ne ezetaman ngalin thom nei lek lo chuan amutir ngala rang takin lian hrim tia an ko lam chu apan phei zui ngala korte kam lungpui be chana lo om lian hrim chuan hoipo hoilem lo hian roboi I thom khadim vero khulai mai khu ani to ati man chi chu ari no chaka makti mel taka han meng tal or orin azal tarai raya chuti lai chuan a thlang korte buk nai tak to a chuan atira savasham ang tak kha sham le ta a sai nu na chu han room tatin karin zona sual devani mo a han tiril ru a chuti lai chuan sei khai le mung thang te chu lo langin anin mel rala savasham kha han lo sheve ni in chulam an pan na a in to khom le an lo ni a sai nu na chuan zoi saphian helai cortezon moutluk ni vela khuan an ome a han ti a chuti lai chuan sawa chu lo ram le in a chhon tu ma an om lo wange ni a han ram zui le ngala sai nu na chuan buk thanglama liam tha an omem ni a han ti su a sei khai chuan lungwan do mi kol sai ngur le chhona te an liam thla e alo ti ve sapa khatia sai ngur le chhona liam thla khan film khur zetin an lama lo chhomek te chu an muzui tamaya sai ngur chuan chhona chu mel zavin asir ton ton atanga helin an lam lo pan mek te chu nung zong atang chuan an vele chho thunga thlang lama tanga han ria na lo pan tu te hi panga lai an ni awangin film khurpo an ta na tul viau rengani chung mi te chu akhat moi to ka intlarin an buk lam lo pan chho an ni boka kalero an kal sot lo hle thung sai ngura le chhona te khan asir tuak ve atanga ve le chho an ni a asir tuak mi te ve chu ne so zetin thom chu a hau lovin an da thata maya chhona chuan asir lama tanga son chho hretin akiang maya kun chunga wak choda da chu a han mule thuaya thom dim taka han po atum lai chuan che sualin thing tanga ra rik rual chuan chu pa chu alo dak chuak zok mai rosel enge hetai lo chho a kor zai zela kal tur inilom ni thinrim mel tak hian alo ti khura chhona chuan chan chi ani lo ti hria in rang taka hnai thutin chu pa chu e po ti man lovin asa thal zui ngal top mai chuta chu pa chu han bo zuin athi tur chal chang vel chuan thoma chuarin luat hlavin ne zetin akwa bet taruna azal ta mo tia chuan han thovin thom dim zet chuan akal zui le ngal sai ngura lam ve thung kha khatia asir tu ka mi ol sam zeta ada that nu khan mole mol in kholu na an ria na lam lo fin tu wanga an ria na lam lo fin tu awanga mol zum zonga kalin film khur takin ave chho zui ta a reilo te a ma loka mi kundan dan chu mu in ani po chuan alo mu ve wata chu pa chuan e khalam mol kha a in kho dana diklo ka tirenga tiro helam hilo nai chhoro khi kan thleng tre pania buk mei eng po alang to e alo ti su a sai ngura chu kun ngala chovin chu pa kianga thlen rual chuan aral chem chu phewo in chu pa lu chu atla sang tanal mai sai ngur chu han thlen sakin apia lam chu apan le tangala ma se chu pa omna zona thlen chuan chu pa chu chhona chuan silaya tin run chung hian hei kada thangal do nemni alo tinui suna sai ngur chuan kha chu nun teang ilo chin fel to chuan keipo in helam ka ching fel khata chaklam zong sai nu na te ho kuta da ila
tikhan phur hlawmila khilam silai rik I ngak te ang ti in ram hrui om ang chu an chat zui ngal sai nu na telam ve thung chuan in then dar to lovin an pathum chuan phim khur takin an ve thlata hriawa an in nain tong ri po an in hrep hato an zinga pakhat chuan enge kan lam thanga te chu an re vung le kan che zai an ngak to nge kan ram ri an hre theilo niang o a han ti supa pakhat chuan khu mutla an mutui leilung hi lang se zuk ting mit dial mai tur du le lo man chu an dong velo to panga ani mai lom a han ti ve supa chuta pakhat chuan tiru izuk ching felang ati man chi atia chuan an hnung lama tang chuan lo thovuain chupa lu chu alir rang tanol mai rang lu tuka chulaman hoila chuan helama jok ti le sei khai kol nam chu a phezui le fuwa a pakhat chu atlukom chol mai chuta aladam pathum te chuan an ral thuam chu ta nge ti lo chuan rak teng tung chung chuan an ria buk tual lama chuan an tlan thlazui ta dora thang bonga telam silai chu lo puak dot thli in chung ho chu an tluzo chiang kher mai mung thang chu lo nui chuak vurvurin pakhat tal chu in lo nun lovani khamole thu han zo fi atan po a han ti a chuti lai chuan thlang lama tang chuan sai ngura chuan hei a oma lom ti in ne so zetin chhona nen chuan an lo phi chho dora thang bonga chuan e khai pasal tha te u in zara kan himani hi avalom om ve mo o midang ho khan ruang te kha han seng hoi te u sairem ipa te po kha va ko chuak te hei kan him to hi a han ti zunga sairem ate lo kir le chuan sai ngura te mi man chu an han en chianga hei chulai tokala ni reng chuan enge thil om zia hi an han tiang he ho a valupa le chulo tong chuak ve in kha thu tho kha ke ni po in kan zo ve tur che ani dik takin chang ro ani lo zonga I pen zongin ilu kha kala nga lang alo ti chara chuti lai chuan ruang pakua lai mai chu an lo mut ngu ka lai noka chu lo tong chuakin pasal tha te u thu dik tak ka hrilang che u ke hi in za ngai na dong tlak ka ni lo ti ka in hria a hei ka thian te hian pial ral min kai san vek boxi keima kan khu alet le a kan lan le khotlang mit mu a mual pho ai chuan kanun na hi min lak sak do nia a han ti ma saphota chuta chertlang lalin upachal nu na lu le anni pasal tha ho lu te lal ina hon thei hne na chuan thi le dar pe ka tiama don lal thi pol lakir thei phei chu thi le dar ba ka senu fa silai pe ka tiama fathang ola tiam bok chutianga tlangwal te min chau phurin tun hi kan thlenga ma se hei engma kan lo ni le si lo vani hi khongai takin ka thian te chan ang hi min chan tir ve mai te u a han ti a thang bonga chuan khalam kha chu nangma man tu che thu ani e a han ti hmuta sela kan nula te kha e rong han bol pui thuai ula kong laka kan e tur kha chum ke bok ula helai mun hi kan chu san rana tula nia a han ti a saingur khalai in mi man chu rel fel thuai te u a han ti zui zata